Vawiin hi vau thla ni 20 kum 2025 ni nga ni a ni a, vanduai thlak tak maiin vawiin chawhma lam khan Tlabunga Bawia Lalhmangaihzuala tuipuiah tlaiin a boral a, a ruang hi zawn hun eng emaw chen zawn a nih hnuah vawiin khan chhun bawr vel khan hmuh a ni a, tunah hian ruang hmutu tlangval Vanlalhmuaka Tlabunga khawtlang yma leh pawl hrang hranga hruaitu leh inhmang tak mai tlangval tlawm ngai kan be dawn a ni. Ka pu chibai le. Ale, chibai le. Kha vanduaina intawk tih te kan lo hria a pawi kan ti khawp mai a, khawngaihin tunge a nih a, engtiang a che sual nge tih leh ah engtiang in nge i zuk chhar dan tak ang te pawh kha han hriat a tha in kan hria a, a theih ang ang report min pek kan rawn dil che a ni. Ale, ale. Ni e. Tukin zing an mahni nan sawi dan tak a tirah hian a hmun an kan zuk kal ve lo a. An mahni nan sawi dan chuan nizanah len deng tur hian a unaupa a putea niang chu heta an ti a, chu nen chuan an kal dun a. Chuan zing lamah hian a putea chuan a rawn haw san a. Ani hi A nihna takah chuan i hmun danga awm bo char char helai khuala tui mi chu a ni tho a. Nikum Christmas bawr vel khan Tlabung lampanga rawn haw thla leh chauh hi a ni a. A la awm ria helaiah hian luite an kal fo a, anmahni pawh hi lui kal tha ngam nia. Chu chu tukin zinga a unau pawn a rawn haw san hnuin helama a u te ina rawn thleng a ni a. A u te hian fin leh turin zing lamah chuan chaw te zuk eipui turin an chhuk thla leh niin min hrilh a. Chutah chuan zing lamah pawh chuan Dariat bawr velah chuan an ko a, ral lehlamah tuipui ral lehlamah hian len dengin a awm a. Hei rawh chaw te kan ei dawn em ni an ti a, an ko a, an ni pawhin awle vawikhat ka deng a ka rawn phei dawn nia a ti a. Tichuan chengkawl an chhar san a an va hawi leh khan amah hian lo hmu an hmu tawh lo a. Chuan an zawng a mahni hian a tirah chuan tui a tla ni turah hian ngaihlohna te pawh khan nei ve deuh a. An koh vak vak a an zawng thin a an hmuh tak mai loh hnuah khan an mahni uaime lam min pun lawk lo khan then leh rual tha hmelhriat te nen khan a chinchang khan han dap hmasa phawt a. Tichuan uaime lampang an rawn zual ko tak hi chu Tlai lampang dar khat bawr vel kha a ni daih tawh a. Dar riat leh minute 40 velah a tla ang tiin a chhungte kha chuan min hrilh a. Tichuan kan han hriat ve leh khan yma hruaitute nen khan lui lam panin kan tlan thla a. Chuan ka sawi chho nghal pawp pawp mai ang aw. A tlakna lai min han kawh hmuh ah chuan hei an len vaw denna hi mel hnih kan ti mai a keini chuan. Chulai mel hnih suar lu chu min kawh hmuh a, helai hian kan hmuh tawh ber chu ni helai hian a tla ni turah kan ngai a an ti a. Kan thlen thlak chuan yma member tam tak leh tlawmngai tam tak khan lo awm tawh a. Tichuan keipawh kha ka thleng thla kha ka inphelh ve sawt sawt a, a tlakna lai hmun an kawhna ah chuan ka zu lut ve a. Thuk lutuk a lo ni lo a, patling hlam pil ban pil vel a ni deuh mai a. Kan han lut a, mawng te kan han thleng a, kan han dap kual a, an sawina lai hmun kha chu a awm lo hrim hrim a, ngaih khan a nia, li zau a ni lo a, li zim te ni a nia, thuk tak pawh a ni bawk si lo a. Chuan vawi hnih vawi thum kan han lut a, kan han zawn kual pawh khan a awm lo a ni helai chuan tihna kha rilruah khan a lo awm chho ta a. Tichuan nghakuai te nen lawng khan kan han vawi hnih vawi thum kan han ti kual leh hnu khan e beidawn thlak em mai he lampang chu a suar lampang khaw kemah hian ka lo zu zawng tih ang ka ti a, suar lu atang chuan a kho lampang ka zuk zuk thla a, tichuan len nena tla tih an sawi avang khan len tal ka hmuh hmasak theih chuan amah chu hmuh theih ang tihna rilru puiin suar mawng lampang chu ka zuk pan thla a, tichuan ka ke in ka dai phak tawk chinah khan len tal ka khawih fuh thei ta em tiin ka ke khan kan pir pah zel a, chuan a suar khauh lai ka zuk thlen thlak khan a len chu ka zu pir fuh ta ka ke in len kha ka man a, a len chi a awmna lai kha suar khauh te a lo nih tak avang khan a len kha ka chelh a, tlem len kha a lo tang ve hlek a, len tang kan pawt chhuak kha amah zawka kha chu thlang lampangah suar khauhin a len thla a, ban rekah hian len hrui khan a lo la inthlung a. Chumi len hruia rawn a lo inthlung chu len ka pawh chhuah ta kha chuan kan pawh chhuah tel khan amah kha a lo la awm tih a hriat a, len kha a rit deuh mai a. Chulaiah chuan e he lamah hi awm e tiin ka au ta midang kha. An rawn tlan thlak. Chung khan a pawhin ka lo pawt a, ka pawt chhuak a vau kamah hian. Chuan amah hi sawi tak ang khan a tlak hun kha dar riat leh dar pawh inkar daih a nih ta avang khan kan han hmuh chhuah tak chuan dar hnih vel kha a ri tawh a. A hmel te pawh a dang vek tawh a, tin a taksa te pawh kha a lo khawng deuh tawh bawk a. An rawn thleng thla a, a taksa khawng leh eng emaw tel khan an siam tha a, an han buaipui nawk nawk a, thei ang ang khan. Chuan kan in la chhuak chu a ni deuh ber mai. Umm chuan vel amah kha tunge ni kha? Umm. Amah hi Lalhmangaih Zuala a nia, Bawia tih hian kan koh thin a. Umm. Kum. Kum 37 mi nia maw? Aw, tlangval a nia nga tiraw? Aw, tlangval kan chu sawi ang chuan helaia piang sei lian mah ni se hmun dangah hian min awm san a, hun rei tak nupui te a han nei tih te kha kan hriat dan a nia. Nupui nen chuan an rawn chhuk thla lo a, mah hian a rawn chhuk thla a tian lo nupui nei lai a la ni nge an la in en then nge tih erawh chu a chiang chiah lo deuh chu lai chu. Aw a nih tak chu khalaia awm nghet lo na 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 kha chu maw umm ei ka hrethiam e chu engpawh ni sela kha ei i tlawm ngaihna am enge ni eng emaw zawngah min lo ngaihsak lo la umm khatiang anga in chet vel dana kha ngaihnawm ka lo ti khawp mai a. Suara mahni pawnin kal lai vel te kha ka lo i fak awm kan tiang a, ngaih loh lamah min lo ngaihsak lo la, i tlawm ngaihna a ropui khawpin ka hria, chu lai te chu kan zep zauh duh a tichuan amah kha eng nge postmortem ngai ang chi te leh khatiang ang engtin nge zanin te lumen tur te ni em tih lai vel a kha. Aw, ni e, kan han lak chhuah khan police lampang kan han be pawp a, khan verification vel ti tur khan an rawn chho a, chutah chuan a tlak dan te a chhungte an han kawm a, an han zawt a, eng eng emaw tih fel ngai khan an tih fel hnu khan postmortem hi in duh em, postmortem tur a ni em tih khan an zawt a, e a tlak dan hi a boral dan hi Che sual tui a tla ngei a ni tih keimahni pawn kan chiang a, an ti an chhungte khan postmortem kher hi ngai lo rawh se tih khan an mahni khan an ngen ta zawk a police te hnenah khan. Nang anih chuan in thu ni mai e tih khan anni pawn an chhang ta a. Tichuan YMA lampang chuan kan han la phei a hei a u te inah ruang chu an la lut dawn a. A u hi a hming chu a hming pum hi ka hre lo a Chepti an ti mai a. Chu mi chenah chuan an la lut ta. Kuang te hei kan han siam leh nawk nawk kan siam zo a, kuangah ruang te pawh kan han dah lut a, in ka haw thleng chiah tih pawh tunah hian. Chuan zanin hi lumen tur a ni a. Tichuan naktukah vawiin eng a ti rawh. Tlabung khawi veng nge kha kan la kan lo sawi theih nghilh hlauh mai. Tlabung zo din veng a ni. Aw, Tlabung zo din veng a ni a. Khalaiah kha ni e, khalai tuipuiah khan enge inhriat phak chinah tla kha an awm zauh zauh em? Aw, ni e, hemi kawngah hi chuan vanduaina luiah hian tawk hi tun hma deuh chuan an awm ve deuh reng a, amaherawhchu tun hnu tun hnai hian An vang deuh hlek a, tlemin a lawmawm lampang a nia. Tuna a tlakna tak hi Zodin Fishermen Society ina sorkar ina a phal loh hmanga an enkawlna area chin a nia. Len leng tena an den tur hmun hma an han humhalh chinah khan len hi an deng thin a. Chulai hmuna deng chu nia maw mel hnih kan ti mai a. Chulai hmuna suara an deng Che sual thu ni deuh ber mai mah hi. Umm. A ni tak chu ni e. Aw tun hnaiah kha lama kha eng nge ni thawm kan lo hriat loh vang nge i sawi ang khan ah eng nge ni tuipui a nih rual khan khang laiah chuan tuite in lo thiam hlawm a. Umm. Vanduaina a thleng tam lutuk lo a chutih lai kara vanduaina an han tawk a kha thinlung takin pawi kan tihpui tak meuh meuh a tin A Mizo tlawmngaihna lan chhuah tira theih tawp chhuah a ruang hmuh ngei tuma hma in han la te YMA khawtlang mi tlawmngai zawng zawng te tlabung in fakawm hle in kan hria a, chulai chu kan han sawi tel duh a. Tichuan report min pek ah khan sawi hmaih emaw a nih loh pawhin kan han inbiak tak ah chuan han sawi duh hrim hrim a hnukharna ang ten ni nei em? Ni e, i chu a sawi tak ang khan. Tlemin uaime lampang min rawn hriat tir har deuh hlek a, duh aiin uaime lampang pawh a tlak dar riat leh dar kaw inkar a tla ni si, uaime lampang in an hre har ve tih te pawh rilru khan a awm zawhna kha a awm thei deuh mai thei a. Chuvangah chuan he lui khu a va hla ve ang reng a, kan venga tak chang tak hi chuan inhrilh hriat loh chuan che sual an awm a ni tih pawh i hriat mai thei ni bik lo a. Chuan inhrilh hriatna kan dawn har deuh avangin duaiin UMA te pawn hma kan han la har deuh hlek a ni tih kha kan sawi lang tel duh a. Tin, e kan thlen thlak hma hian tlawm ngai tam tak kal thlaiin an lo zu zawng tawh tih te kan hria a lawmawm ka ti a. E lo zawngtu zawng zawng te theih tawp lo chhuahtute pawh an fak awm ka ti a. E kan han hmuh hnuah pawh Theihtawp chhuahin an tlawmngaihna an lantir a, e ruang chungchangah pawh ni se theihtawp an chhuah a ni tih kha kan sawi lang ve hrim hrim a ni chu. Awle, report fel fai tha tak maiin min han pek sak a, kan lawm lutuk e aw. Awle, kei pawh ka lawm e. Khati zawng kha tun tum atana Vantawng Official Channel kan thlir leh kan ngaihthlak ho theih a ni a, kan channel min ngaihhlut sak a, min lo thlir sak thin tu zawng zawng chungah thinlung takin lawmthu kan sawi nawn leh a, Kan channel hi subscribe, like, comments leh share te min lo tihsak hram hram turin inkhawngaihna kan ngen nawn leh cheu a ni e.